episode masalama khanin ranjin athianu le baitiana chu a in mel thria tira athianu ming chu tiani ania chu tiani grandfather chu adin muna chet ema wang chuin baitiana chuanin recovery appeal apea chumi mang chuin a grandfather chu alo dam theinain chumi hnuwa chuin ranji chuin baitiana chu room pakhada hianin a hruai luta achan chu an pahnia omdun na thalak amamo wangin ani achan chu thalak chu achung te entira achung te hena anin kar chu a thali tuk ani ti hril adu wangin ani heta rang hianin episode chu a intranta a episode tantira chuanin baitianin ranji hena chuanin atok to em adang po alanga em atia longoi makro ka soidana piang bakin iti ngai lawang thildang extra engma iti ngai lawang chuta baitian chuanin tiro iti dana piang chu ka timayang chu thira wang chuanin poisa min pek anga yang ama po khanin thumin tiam to a kha kandi la khain poisa min pek sa turpo min la pekim lova poisa min pek zel chuanin tiro iti a piang chu ka ti zel mayang chuta baitian chuanin abula chuanin awa thu phai vea chu wang chuanin raji po chu amuta a chuta ani chu en chung chuanin baitian chuanin lo hlau thong li tuk du su hetilai hmuna hianin engthilma ka ti sual lawang ma se ka din hmuna hianin midang chu ding ve se chuanin anni chuanin hetiang anga hun tha hi an bo pel me lawang mole chu thu a hria chuain ranji chuanin tlem chuanin a hlau thong dewa chumi hnuwa chuanin a bodyguard chu a kau phaya kan panhi hianin kainin peitoe kan panhi video hi ron la torolem atia chuta a bodyguard po chu alo kala an pahnia omdan chu memory stone mang chuanin a record tanta a mase ranji chuain toblok te hetiang hianin ani hleinem hetianga min record ani chuanin adera mu kan angdon tuka tiluina wanga mudun te po kan angdon lomle thalak te po kan angdon lomle atia chu wang chuanin baitiana o ma chuanin alu anghata ataka an ve theideu nan chu thila wang chuanin ranji chuanin aril ru te in angai tua ama khop mai baitiana kia ko mianin him tlatin ka in hria tlem talpon ka lau lo reng baitiana hianin kachunga hianin thil thalawa tiang ti hi baitiana po chuanin he thil thlenga wang hianin makati dewa ranji hianin enge ti tumang le o mase chu ti chung po chuain ranji na ti dana piang chuain ati vezel maya ti chuanin ani po chuain adara chuain akudang hat veta a tha an lo lak char lai chuanin ranji po chuain tlem chuanin nuama ti ve de orewa chu thil chu a hmu chuanin a bodyguard chuanin a ru te in kangai dan chuanin ranji hianin baitiana hi adu tak aniang ani lo chuain tuin nge mi hena kalin hetiang hianin thla langai ni chuta an thlan lak zo to hnu chuanin ranji chu kai thavin kan hna chu azo to e tuna chuanin heta tang hianin kan kalangai to e atia chu wang chuain ranji chu zak chungin chuta tang chuain athawa akalta a arwal chuanin a bodyguard po chuain azui ve ngala mundanga tian hi lo lang le in apu kianga alo kala apu chu komai no ma adin muna chet ema wang chuanin chuta tiani chuanin baitianan a pek pil chu a eitira a eitir zo ve le chuain chuta chuain a pahual chu alo kala ani chuanin au khum chung chuanin nang hianin ani hi engei eitira ihria ni lom ni kan du thil engma kan eitir theilo ni ti hi chuta tiani chuanin ka du thil ka eitir bi khleinem ke chuanin recovery pil zo ka lom ka eitir le adam thayang ti ka ring tlatani recovery pil ti ming pu a hria chuanin a pahual po chuanin makati ema ani hena chuanin engei soi kha recovery pil a he pil hi khoya tange I hmuwa kangai dan chuanin mi tu te in emo an bum che niang chuta tiani chuanin tu mai min bum theilo keima du thung e in he pil hi rang ka chakoi noi thumin ka leilom ka leina pa ha ka ring zo ema hetiang ang recovery pil dik lo hi min pe ka ring lo hetiang ang recovery pil dik lo hi bin leitiang ngai hek lawang chuta apa hual chuanin imol hle mai mi thu soi oi ngal meya an ngai tuana a that lo zia yeshe lowa chu mi hring chuanin he recovery pil dik lo hi khati za man khanin a leitir che chu wang chuanin engthil po thleng se he recovery pil hi a body atang hianin ka phor chu anga yani
chu wang chuanin he pil hianin a hna lo thawk a din hmun a lo zual pha le so the ni he thil ti dik lo hi nakina muang changin hremna kala peng che a chan chu he tiang ang thil dik lo pui te hi e tir thei to lo nanin chuta tiani pakhwal chuanin grandpa bula chuanin kalin a power chu a activate a chan chu a power hmang chuain a taksa chunga ompil chu a phor chhuwa theinan ma se chu tia lak chu a tum lai mek chuanin tiani grandfather chu a lo har chuak ta chu thil chu an mu chuain chu tilaya om zong chuain makan ti hlom em a alo har tak ani hi he tiang thil hi alo ni ta ka chuanin khapil kha a tak alo ni kha chu wang chuanin tiani pakhwal po chuanin makati em a an hlimna chu soithiam phak bak ania an hlimna chan chu tiani grandfather chu alo har to wangin ani mundanga bai tiana hi lo lang lein ani chuanin cultivation alo ti meka cultivation ati lai mek chuanin linger chuanin ale lama chuanin linger chuanin chu tilaya stone low level anda chu alo aya chuta bai tiana chuanin linger hena chuanin local ro atok to viewe tuna chuanin academy aga kalangai to asan chu chuta chuanin kalina aya thazoka cultivation ka ti theinan chumi hnuwa chuanin bai tiana chu linger nen chuanin academy a chuanin hangkalta a chuta chuan martial art test ati lotlinga admission a hlani kha he muna hianin cultivation powerful tam tak an oma an resources man po atam em a heng thil chungchang zong hi bai ten a soi meka he academy a hianin lu chakin mi zong an tui hala ma se ke chuanin har sa tak chung chuanin he academy a hianin admission ka ti thei hrama tuna tang chuanin resources a chuanin boina ka nei to lawang ka du huna ka du danin cultivation ka ti thei toang chuta chuanin baitianan academy chunga alu hnu chuanin elder chu localin baitian chu alo hmu chuanin alo hlim em a baitianan hena chuanin kalo hmak reng to chelom ole local wat ro I cultivation chu kan start to donia ti chuanin he thu po hi a hril tel boka hetilai hmuna cultivation iti laklo la engemaw har sana le boina I nei ni chuanin mirong ko vatla kalo kalvat mayang chumi hnuwa chuanin ani chu just slip up ya chumi chunga chuan hetilai hmuna an cultivation dante hetilai hmuna chevela thil om zong introduction a inziak veka chu thil chu enge ni ti te chung thil chu enge ni ti te a omna hmun thleng te in engthlenge cultivation an ti thei ti te a inziak vek ani chu wang chuanin baitian chuanin chu just slip chu a kolta a elder hena chuanin lom thu a hrila chuta elder chuanin ani hena chuanin hun tlemte ilanaya idu photani chuanin menson pakhat pumpui hi ka fangkwal pui theyang che ti chuanin olsam takin isha theyanga chu thil chu khoyange omti te chumi hnuwa chuanin muang changin I cultivation chu start donia ichunga hianin rinna ka ngata tuntum chu minti hnung nur mi asuang che ichunga rinna kan ngatang hianin cultivation thatak itinga hun reilo te chunga mi powerful tak nia mi hmutir turani voi khat class ma saber I nei tura hianin nangma zirtir tur hianin kan student hluite an lo kalanga an level pui rewa chuanin top disciple an nia anni chuanin level start tira cultivation darte an zirtir rang cheunga hi kan academy a traditional ania disciple tharte kan ne pengin disciple hluiten an lo zirtir thrinani cultivation start tira cultivation than kate an lo zirtir ve thrina chumi hnuwa chuanin a master ine mo elder chu localin chu disciple chu alo zirtir thina ma se disciple hluite chuanin disciple tharte chu an zirtir ma support thina chumi chunga har sana le boinai nei ni chuanin mirong kaudonia ni thum hnuwa kalo kal leang ni thum hnuwa chuanin kalo kal leanga cultivation thataka iti nge tilo kalo en leang chumi hnuwa chuanin a room tur lama chuanin a tir phaita a chuta chuanin kala cultivation ati theinan ma se bai te chu thui fe a kal to hnu chuanin chuta chuanin kha disciple kha localin bai tenan hun reivak local ta a bai tenan na taka a hnia a hliam hnu kha chuti chuanin battle arena chunga tonga a pet chhuwa ngat kha chuti chuanin chu disciple chu a chaklo zok ani kha chu disciple chu a hmu chuanin bai tenan chuanin he I local le to mo ama ai tlomna te kha I to lovem ni tlom non lengat I du le mia chu tianga ni te chona poithen nem kha tlom non lengat chenga ni me long
chu ta chu disciple chuanin ani hena chuanin ama ka chuanin ka rel ruan nut pup awang khanin rel rufim ka mang thei lova tuna chuanin in ruam man thlaping ka lo kal to a ka thian pa po ka lo hruai to a wai sen nai nei ni chuanin ani chu in sual pui chin ro chu ta bai tin la chuanin chu disciple hena chuanin wai sen na tlem te po in nei ve lo ni hi minep tak mi hring i lo ni hi a ma se thluak tal i lo nei ni chuanin na hi ka kianga hianin i lo kal ngam om tap si lova ma se hen ro tlom turin i lo kal le nga ta chu ta i hrian pa po chu i lo la hruai tel le ngal achan chu in pan hi hianin mual phau taka oma hetilai hmuna tanga kalin du ani hi chutia mual phau taka omin du chuain a tha lom in pan hi po hiain ka ne thei cheu lom in pan hi hianin mual phau takin ka chhuat chewanga in mual phau na hi eng tik lai point in threng tawng chu disciple thian pa chuanin bai tin an hena chuanin atok to viau we I tong tam thei hle mai tuna hianin soi sak nom na kan tem tir hlak teng che chumi nuwa chuain bai tin nen chuain ai sual tran ta ma se ani chuanin bai tin chu vai khat po ai attack fu lei theilawa ma se bai tin chuain ani chu all sam takin ai attack mi maya bai tin ai attack na po chu ven har sa ati ma avoi khat attack na po alo dang lei theilawa chumi nuwa chuain bai tin chuain monster chu aron samana chumi mang chuain chu disciple thian pa chu na takina eteka chu disciple thian pa chu hlatanga chuanin a leng phei hlop lopa chu disciple thian pa chuanin bai tin chu a hnelowa wang chuanin a thin rim zual a chu wang chuanin angai te bokin a power chu activate le a bai tin a lam chu a pan phaya a chan chu tun tum chu bai tin chu tha tum ru tlat maya ma se ani chu a attack ma chuain le atang chuain thing zong hi aron chuaka chu disciple thian pa chu alo phuar beta chu thila wang chuain chet po achalei theilawa chu thila mu chuain ani po chuain makati ma chu thil chu a mu chuain ani po chuain makati a he engting he tiang thil hi thok le kata he lo thlen theile chu ta chuanin ti ani chu alo kala ani chuain chu disciple thian pa chu a power mang chuanin alo phuar beta chu ta bai te na chuanin tiani chu a hmu chuanin makatia tian hi heta hian engting le alo kal le a mel chu alo hmu chuanin alo hre thiam hal mai a tiani chu a hlim mel le mai a chan chu a hre thiam thei mai a kha recovery pil kha na thokani ti a grandpa chu adam to nge yang chumi nuwa chuanin tiani chuanin chu disciple le a thian pa hne na chuanin thu ase in pani hianin hetilai hmuna rule hi in hrelovem ni tu po hetilai hmuna hianin master phalna tel lovin mimal in sual phalani lo tu te po a in sual ma in master le elder te an hril ma sakanga ya an phalna tel lawa in sual te chu an sawa in legala ngai an nia ale peka bai te na hi ti boi tum le ani chuanin lo en reng ro elder he na ka hril nge yang chumi nuwa I chan tu chu ingai tua phak ba ka thilan yang chu thu a hra chuain chu disciple chu a thin rim zual ma a thian pa nen chuain thin rim chung chuan chu ta tang chuain uncle ta uncle nuwa chuain tian hi chuanin bai tian an he na chuanin midang tu point an ti boi le che ani chuanin min hril don nia kalau kalwatanga chu mi hring chu hramna kalau peang atia chu ta bai ti na chuanin ani hne na chuanin lo lungai vak du su tunami hawang te kha chu joker ang mei lo man ni le ani hawang te kha chu katan chuain chinfel osam takalo man ni le kei chuan ani haw te kha chu osam takin kalo buai pui vek thailom chu ta ti ani chuanin bai ke an he na chuanin e hria thiam ka ring maya vena heti lai hmuna kalo kal chan chu lom puina petur chein le lom thu soi turin kalo kala I recovery pila wang khanin ka grandpa chu adam mak to chumi nuwa chuanin ani chuan star golden card apea chumi chunga chuanin rangka chakoi nuai nga oma chumi pek pa chuanin bai ten hne na chuanin rangka chakoi nuai thum kha chu pil man kha ania adang noi ni le kha chu ka grandpa in lom thu soina na apek che ani ni chu ilo tran puya wang chuanin rangka chakoi nuai ni chu extra apitel box ani chu wang chuain khonga in he card thi min accept sakram donia min accept sak ani chuanin kaile kapu le kan chung ko zong hi ki kan lom ngotang chu thu chu a hre chuanin bai te na chuanin ole a thalom kalo accept nge yang
hemi hmang hianin cultivation tha tak tak ka ti thei tawng zana chuanin bai tiana chuanin tuilum pula chuanin a oma chutilai hmuna chuanin a cultivation chu a start ta a cultivation a wang chuanin a ice of fire power chu a in a pung sata chu wang chuanin a omna tuilum pula chuanin pul chunga chuanin thil pakhat lian pui le powerful deuh mai lota si aronin siam chuak ta chu wang chuanin bai tiana chuanin hetilai hmuna hianin a breakthrough ta tuna chuanin warrior level a 6 level a chuanin a breakthrough ta chu thila wang chuanin bai tiana chu a hlim em a hetiang anga level tha tak tak te awesome taka a breakthrough thea wang chuanin chumi hnuwa chuanin hotel a chuanin a kala achan chu tha taka a pumte a hno puat theinan chutilai hmuna a salian pui puian da chu ama chuan ei zo vek maya chumi chu ei zo hnu chuanin angai te bokin an academy a chuanin a kir le a angai te ang bokin a cultivation chu a start le a achan chu ala chak that ema wangin ani ala chak that ema wang chuanin chumi hmang chuanin adang breakthrough le atuma chumi hnuwa chuanin bai tiana chuanin chutilai hmuna chuanin a monster spirit nei chu a power up sakatuma ama le ama chuanin a in bia he technique ka ancestor thena om thina ani chuanin he technique a master hiala chu wang chuanin engpo thlengse he technique ka ti punanga ya achan chu keipo in reita cultivation a he technique master ka tum ve turani ka ancestor angchi khanin ma se he level hi thataka ka breakthrough theidon ni chuanin ma se he technique hi a zawaya ka breakthrough theinan chuanin level ku ate so ka breakthrough theanga yanga chumi zawa che chuanin he level hi a zawain bai te hian a breakthrough theiang ase bai te na hian awesome takin atlom du lova chutilai hmuna chuan cultivation chu a chhun zom renga chumi hnuwa chuanin a monster spirit bo chu aron samana a monster chu akianga omvele chuanin chumi hmang chuanin ama a bang om chu na takin an hnek pop maya chu wang chuanin chu bang chu a chhedeya chu a mu chuanin bai te chu a hlim em a hei chu katang cultivation thata kan ni hile he thila wang hian ka monster spirit po a in a powerful zoka chu wang chuanin atu ka chuanin chu tuilum boka chuanin kalin a cultivation chu a start le a achan chu ni thum chungin a thathayang ber breakthrough atuma achan chu he thil hi a elder a hril theinan achan chu bai te chu ni thum chung huna pe ani chu ti hnung hnura du lo wangin a thathayang ber breakthrough atia chu wang chuanin bai te chuanin a thayang angin ni thum chung hianin cultivation ti atuma chu wang chuanin thuna hianin warrior level 6 a breakthrough a chu ta po chuanin bai te chuanin 9 level a chuanin a breakthrough le ta chu a thil tia wang chuanin bai te hlimna po asang em a awatha vele ka level po awesome takin asang zung ani hi adang tlem cultivation ka ti le ni chuanin martial art realm a awesome takin ka thleng thei nge ang hetiang zela cultivation ti chung chuanin ni thum chung chuanin a thleng ta a ni thum chung chu a zo hnuwa chuanin bai te na chuanin angai te boxing an academy chunga chuanin akal kwal le a achan chu hun reivak lawa an elder chu aron thlendona wangin ani disciple zong hena chuanin zo tanga ni thum chung hianin eng cultivation nge in breakthrough thei ani ti chuta bai te hena chuanin no pangtero te hi an hena chuanin a lo kala bai te chu unau pa ti na ron kawa ani chu a mu chuanin bai te na po chuanin makatia nangpo suzaku academy a hianin admission ti veamo ethilani chuanin a thale me a chutiang ni chuanin a thale me a o nie isoi dikhle me a ka cultivation thorim na ra ania awesome takin suzaku academy a admission ka ti theya chumi hnuwa chuanin elder po chu aron thlengta an zawai chuanin elder chu zana chibai an buka chuta elder chuanin bai te na chu a hmu chuanin ani hena chuanin I ora hi kalau belchena ka hria dan chuanin warrior level a 9 level po I breakthrough heng tiang thil hi a thale mai ke chuanin ka ngai tua phak bak mi lawa heti anga na sain I cultivation ang ti hi kalau ngai dan phak bak ini chu thu an hria chuanin chu tilaya chevela mi om chuanin mak an tilhom em a ani chuanin oi thei mi lawa awesome takin bai tian warrior level a 9 level a breakthrough thei ani ti hi sumi hnuwa chuanin elder chuanin an zawai hne na chuanin bai tian hianin martial art dual level anaya
pakhat chu ice ania adang pakhat le chu fire power ani chu wang chuanin he academy a hian genius anga ngai ani chuta Biden chuanin elder hna chuanin heti lai hmuna cultivation atana resources hi a thalom em a chu wang chuanin awesome takin ka breakthrough theya resources te a thalo ani chuanin engtinge hetianga awesome takin ka breakthrough thei bi kanga chu wang chuanin lom thu ka hril sok che angai ni chumi nuwa chuanin elder chuanin an zawai hna chuanin in zawai hna ka lo soitak ang khanin lesson tran tira chuanin disciple luiten an lo zirtirang cheu chu thil ti tur chuanin hun a lo thleng ta a Biden a role hianin in zawain kan seka lo join thar disciple te hi tilai hmuna disciple luiten en hianin friendly fight in nei angai dona asan chu disciple luite technique disciple thar ten an lo zir ve theinan chu wang chuanin in pani in friendly fight competition kan siam sak don chewa chu wang chuanin in opponent tur in zawain in thlang the in sual pui du in thlanga anni nen chuanin in sual theyang chu thu an hria chuanin midang chuanin mak an tia engtinge kaini hianin awesome takin disciple luite hi kain sual pui theanga kainil chu kan tlom nge yang an tia chuta Biden chuanin elder hna chuanin he til hi ti tur hianin kain paya ma se he thu hi ka hredua kalo hne theini chuanin enge lo mana ka don chuta elder chuanin anni hna chuanin he thu hi isoi thale mai disciple thirteen disciple luite in hne ni chuanin 1000 point in munga chumi mang chuanin cultivation resources leinan amhan thai ani chu thu a hria chuanin Biden chuanin chuti ang thilte alo ni chuanin a thae pakhat mai ni loin disciple luite chu panni ni in sual pui turin ka in pe a rolin anni pani chu bai ka duwe chuti ang thilte ani chuanin sang ni point ka mu ti na ani mai lom ni atia chu thu a hria chuanin elder po chuanin makati ema ani hna chuanin Asiang sumo disciple panhi te chu arwala bai tur chuanin thil thai lo hul hualani he sek andina tanga tun thleng hianin disciple thar pakwa che in disciple luite anla hneya chuta single fight le ngalin disciple local tharin disciple luite panhi ne ngeina omlo ma se I soidana I hne ni chuanin ole a thae point sang hi chu petur chein kain pe chu thu a hria chuanin Biden chuan ole a thae tikhanin kanin ram siam ta a kha disciple le a thian pa nen khanin in sual ka duwe anni pani chu arwalin vai khada ka hne nga lang atia chu thu a hria chuanin chu disciple a thian pa chuanin Biden hna chuanin inun na kha I tha pani chuanin a tha hlei lei zoke kan pani hianin arwala bai tu chein kain pe kan enang chu min hne thenge hne theilo chu chuta Biden chuanin anni chu bai tur chuanin in peita he fight en tur hianin elder le midang thlen khat zong te chuanin mun khada chuain an kal khoma an thuta a asan chu ol nuam sataka chuta chuan thuin Biden le chu disciple le a thian pa te in sual lai chu en an du wang ani chuanin he tilai si na hianin he episode hi a top ta ani